lo ngai thak sakamin lo thlir sak thin tu te zawain chibai le vek ule ngai thatu ten comment na lama inron soina saboka tun tuma chuan indu ang nge in atak nge ya thil thleng kan ngai thadona ama ero chu khoming hi soilan arem chia lo wangin ngai thatu te hriat thiamna karon dil masadu ani kan soi to thin angin ngai thatu ten khongain like share le subscribe kamilo me sakle theu don nia pisrang ching thlasang le damlai tha ziak tu ti ze chak suak Aizawl khobul hnai Aizawl district chunga khopakhata cheng kan nia nima sela kan omnai ro mun laili lai ni lem lo thung kan khuwa thil thleng mak le rap thlak tak mai veng chung ti boi hat thei khop thu thang ngai nom hi kalo sil do nang cheu kan venga hian pitar pakhat pisang chingi kum somriat vel ani to hial ome thi thei si lo dam chuang bok si lo nat na khumamureng mai hi oma ama po arop ral lo chau hi ani ber mai chung ko khosa thei tak an bik lo bok nen mi te lai nat po a hlo hle maya chuti rolin pisang chingi hi adam lai tha chuang sa in mutur le hriat tur tam hle thung chu thil chuan veng chu mi puite men ti boi hle ani tum khat chu thian pasia mate fapa kum khat mi vel chu zan lai dar som pani vela chuan ama ti har tu an om ning ei turani hlo nei ti hriat tak maya ring le warzet maya aron tap chuak chu thian pasia mate nu pa chu an har chiang kher mai an thlem la in na bang thei chi lo an no te la chu atap ur sau mai peka chuta an no te chu mu nei ni om taka zan lai mi mudre thep thup lai a hoi kwal rul mai chu thian pasia mate nu pa chu an ngai athalovin an hlau ru hle hi ani oma chuta le thian pasia mate no te kum khat mi velin atha pa chuan anin chunga chuan mi om ni om taka an kok thut mai chu thian pasia mate nu pa chuan makti takin phok zet hian ako na lam chu an hanbel ngala an no te in ako lai chu an han entrin engma la chu an mu thei der si lo no te la chu atap war sau mai si mak ang reng tak mai no te chuan achang le bang thlang lam akoka achang le bang chak lam akok thul no te trap bang thei si lo thin pasia mang ang chuan in chunga chuan puan chia an mut kwal taringot maya chutia reizet an boi nu chuan an note tap po chu bangin boruak aziom de nu chuan an mu hil ve thei ta hra mani an nu an hria de dana chuan himizan hian pisang ching hi alo thilo chau ani oma chung te wang te po chu ani ma na hetiang thil hi an ton tak ni pisang chingi dam lai thla chuak tong le mu hi an om nual maya azong zong chuan kan soi vek theilawa ama ero chu pisang chingi thi nuwa thil thleng danglam tak hi lo ngai thlak chun zom lok te ang thian pasia maten he thil an ton atanga kar khat nu vela chuan pisang chingi chu aboral ta hlo maya aboral zana pizau kimite in noe thil thleng hi in ngai thalok te ang pisang chingi thi zandar som vela chuan he khu apizau kimi me thai pakhat chu afa te ne na tui taka an mut lai tak mai chuan voile khata anin noya broiler ar te chu an chi a in an rita sup maya chu tiang thoma ta ka chuan an ar te chu saju emo zo te ten emo an ti boy ani ringin pizau kimi chu athau ngal wata pona chuan chuakin in noi lama ar ina chuan achuk thlanga la in noi kong khar an hong chia mai chu ar ho chu an lo thal pheng phung maya pakhat phei chu a ring in her kwal vek hian lelam hoi hian alo oma akal he hi ani ber mai pizau kimi chuan a thil mu chumak ati in a hril hei hle maya chuta lau thlabar mangang o deuh thuau hian a fa te chu rang taka in noi lama chuk thlawat turin a awa
an ar dan chu sa zu le zo te thil ti ozong alo ni hau lo mai pizo kimi fa terang taka in nuai lama ron tlan thla in nuai an ron lut chia chu pizo kimi fanu puite I chuan pisang chingi thla chu chiang zet hian aron mutabi ka chu vele ring zeta tre in nuai chuan auta chiam hiani oma ama po khan alo reng sia pizo kimi khan amutlat lo thung chu thil makani chutia puite I lau thlabar an auta thut mai chu pizo kimi le afapa sang kimata chuan mak anti hle maya enge nia khati au chiama han au chiam tura chuangami ti in an han zota chu vele puite chuan pisang chingi ti pa chuan lau zet hian anin nuai kil chu akok peka enge pisang chingi chu ti in sang ki ma chuan an zot le kher peka bangkila so pisang chingi ti pa chuan an kok thut mai chu sang ki ma bo chu aming phok chiang kher mai an thom vel chu tren khoweng ten lo sia in arang the ang ber chuan an ron tlan khom ve ngala puite I hlau thaban mang ang le an arvel lo let pheng phung chu an ron muta a pizo kim hei inge thilom zia tunang zana lau thabara in autak chiam ni ti in an han zota thil thlen dan vel chu pisang chingi chungten an hriang ti an hlau bok nen pizo kimi chuan hei kan ar hi ni chin khan an ron rak vaka zo te le sa zu an ni takin ti in ka ngai thalo chuan in hnuai lampan ngalin karin lo thil deuh ka zuk muta sia enge thilom zia po ka shelo ati lai tak maya an ar pakhat ring her ale lam hoi zong alo dai an han mu te chuan mak anti hle maya chuta puite I hlau thabar mang ang hena chuan puite enge thilom zia iwa hlau mel ve thil mu inem ni tia an han zo chuan hlau thabar mang ang ti hriat zet hian puite I chuan kanu in a thil mu awanga ka usang ki manen min kau thla kha helai kongka kan lu chia ti hian solai bangkila son pisang chingi thla lo ding ring hi ka wa muwa ka phu chiang lu tuka vo in loka thia ni bok nen ka lau malo mole ti in trap truau chung chuan puite chuan an then lo tlan lu te chu a han shilta a zep thu a cheng lo adam lai atang to in pisang ching hian sul nu anga ema veng chung mi puite min ti boi nem lo tu khian in thlo tani an ti ve sapa ama ero chu an thil ton chu pisang chingi da chungin an hriat an hlo awang chuan mundanga dar chuak lo turin anin ti tlang ta a pizo kimi tele pisang chingi te na hi ain hlatlo awangin pisang chingi te chung po chuan an hresoi ta lo ani ome pisang chingi hian damlai thla soi tur neu anga awangin a chung te po hian hre man tia veng chung le thinom khoweng te laka anin thlasun to awanga heng thil thleng te po hi jep an ni ole khati zong khatun tum thlasang le ram huai story huna kan ngai thak thei chuni le phot sela khongai in like share le subscribe khangai thatu ten minlo me sak le theu ula thon thu dang ngai nom tak nen kanin tong le theu don nia in zawai in ni man nuam choi tuivek ule